FMR chung chang po hi chu tiang deuh tho chu ania tuna hian smuggling atam zia te country a tual tha te engemaw zalen lutuka kanin kalpo hian thil tam tak hi thalo lam hi lo thleng tel ve a tin kanu nau te ral trit na awanga lo lut te chu kan lo en kol tur ani te mewa ama ro chu ral le lama an khuwa mu phak rengin a oma aral muang em ma hon tum chuang to lo te po he ke mo zatan omani chu tiang te chu ania wangin hemi free lutuka kanin kalpo na hian thil thalo tam tak aken te lawangin drugs te silai mu te le chi sang helama sual rong bolin engemaw tual thanai mo khatiang po lo thleng sila karlova ralelam kai mai theite alo ni a khatianga zalen lutuka kan om hi kan mi pui tam tak po hianin a thalo zo kan lom moni hi anti vede win garia chu tiang chuania chu wang chuan ke ni du dana chuan zalen takin in kalpo theize lila kanu nau te nen hian ti chu kan du rual hian central sarkarina aron ti ta ka hi chuanin a tul na lai te po ome a that zong na lai te po om ve hi a kan ti dewani pakhat lekha